da dai la tuna hian vona tuna ka account siam hi tun loka ka siam chop von login dan thiam lo link kan lo share chawa WhatsApp ai mo in muta link ka tanga lu kha thabik ta heti I download to pa nangma amimal takai I download to pa ilu ka chuan vona hian ilu ka chuanin zai sang khatin ni khata sang khatin I live don ni ma se link ka tanga ilu ve thung ka chuan ni chung kha sing khat sangai ni live don ti ka riala link ka tanga lu hi a tha link ka tangin tu link ka tang po khan lut la a tha ni I link atanga ilu khan logna nangma ilu sakna link ka te apo khan logna tlema zong oma nangma apo khan logna omani tika download ta Google Play Store a lom le tia download to pa lu ai ka chuanin I log puizok point sing ni chung ani chuan point sing ruk vel khan I log zok ti na ni chu singruk vel in point singruk noi khata hral theita khania chuanin tiang ka screen record top nga ka edit don mi lo ka lo upload top don nia ka edit kwal vel pe lo eta in vona hian ka download zo to ta tian vona hian ka lutang ka tlon ta pakat zok ka chu kai ka ni chuanin heta hian Facebook apo khana thei heta ni I du zok I thlang thei neta chiani hi lo ngak ve me ro neta chiat le soifia na hun kha tam ti na ani zel mai chuan tian lo nia vai pa te hin lo zai ti na ni ta ni ti ve mi ni kha hi chu indu chuanin en te indu chuanin en lo thei ma chuan tu nga follow lo wa hi chu account thar lak la siam mi lo kha ni ta ni la koi lo chuanin heta hianin heti hian alo om dona in siam khanin amasa khanin account la siam mi lo ni kha chuanin ti tur neu onga me la da mi lo tur female la da tur mei che account in siam nge ro mi pa kha chu om zia om pak lo ta ni chuanin heta hian start live hetlai hi poimo live ber ani ta start live pa hian I lutang heta hian upload a photo an lo ti ta ta hian thalak ke chu hi chu kelsa group ani don hi kelsa group ami ni don hi chuan upload a photo I tia khan nangma thalak heta hi chu nangma thalak fia deuh I lan na hemi bika hi chuan hemi I upload tura hianin alu na po kan soi lo chu mi mo le hi hey upload a photo of yourself tia hianin ilut don ani chei headline ate hian milema te hian nangma kha chiang dewa I mai kha ni mai email ka chiang deun lang ro se hi chu tu man riat pui don lo chan mu pui don lo che I na te poi lo kom ngong po ni theya hemi a hi chuanin har sat na kha om vak lo ta ni tu manan mu don lo ma se ilang fi the na kha ngai ta ni email ka chiang deun email chat ang khan lang ro heta chuan chu I upload ang heta hian email chat ang ai lan na kha email chat na ang anga ilan na kha heta hian I upload ang heta hin mo upload photo ti hin itlikanga I real camera khanin du tu sama pe chuanin I siam ma khanin thla lo in lak lok la chora ma sapera hian lo nga chu mi man mang tur chu mo email chiang te walan na kha headline da tur bi ka hianin headline da tur bi I upload tur bi ka hianin chu I dang chu chuan thalutuk ta ni chuanin khami zo a khanin kan upload mei chinanga in lo enanga tunge o ka manang let
cheve ein match don lo tho na chungin ein match don lo tho na chungin tunge o in match lo tur a ta sa chuanin nga at tu thalak mi group an lo dani mang sak mi don tila ni thei box lo upload le lo me ang thalak ka mulo chuanin he ta hianin in danga in upload anga chiang de wein lan na kain upload nga chu na khi han thleng don ta ni wa na tang chu kha lan thleng don ta chuanin chumi zo chuan start to certificate ti hi start to certificate ti a hian in click don ani chuanin chu chuan ti tur alo silang che ilu thing ro ti emo mo open your mouth ti emo te lo tiang sei kiar het ti kha chon ilu thing ro ti na kha ni mai ta ilu kha i tian ding vei emo up down in practical ti tur alo lang tel dona chuanin open your mouth ti chuan i kai anga chuanin dan na lo tinga alo zo don ta ni chuanin chumia zo nu chuan ti tur chumia zo chuanin i nga ngai ta ni nga ve thet kha ngai ta chuanin i nga ka nga chuanin chumi i nga tanga rei lo te a chuanin minute nga vel ba ka ni lawang i nga ka nga khami khai i nga ka nga i face kha email kha nang ma ngai ni ti khan fi don ta ni chu meichia ka ta khan meichia tur o mi pa mail ani kha chuanin a dik thei lo a meichia in mail in siam don ni start live ti a hianin in lut lenga chuanin in live thei to don ta ni chuanin chumi lampang chu nakina kalo sil fia leng chu video danga he tai chuanin khami ho sil fia tur ang tak chu te che siam kha kania chuanin heta in sil fia thei om ang hi kan la in sil fia don tho ni thian ni ta a party a kan lut ta party hi na lu them o account siam lo hian o party na chon lu thei lo e party hi ni lut ta chuanin hei heta in coin collect tur te hi in collect anga chuanin crown seat ti hian hei 2 3 4 hi crown seat ania hei hi crown seat a hian in thuang crown seat in thut hian a hlok crown seat in thut lo chuan hlok lo crown seat a hian in thutin crown seat a zel hian in thuang chuanin aba ka hi chuan thil don du vela tiang vela thut khan ni ma chuanin tain chua san leang chuanin khata po khan crown seat a khan hei heta hian om ta a ka hmu chunga reward a hian in lutanga anhuaya nakina ka sil ye zal don chunia reward a hian in lut nga hei he ting hian alo lang ta ni o chenga lo in tivel chuanin reward a hian in lutanga in reward don thei hem hi still need ti hi in party na in thuta in live thata khatianga in ti ai in exchange tam kha chuan in still need thi lo sak dona still need vel chu nakina video danga kan soi don nia chuanin party na crown seat in thut khan he ti eta hin zariat ani dona he mi te pania hian nei join the party for 1 hour till 2 hour ti a hianin crown seat in thut chin zariat ve he tai chuanin account ka siam chop ani wangin chenga in ti ni hi zariat ve in collect thei don ni zariat ve in collect thei nga chuan he ta hianin i atan tira sing kha sangai nen live dong ka ti kha link atanga in lu chuan
sing khat sanga alo in ti bok nga 2 hour ni don bok 1 hour ni don lo 16 minute ani don lo 120 16 hnuai a khuanin hetlaya party na ang tho khuanin alo omanga chumi chu darkar ni in live anga singthum ni khata singthum kha in bultan na chon in collect pot don ni link ka tang in lu cheino hei hi link ka tang lut lo tan chuanin ani ve lo hei hi ti khai in lo shebok don ya chuan ka tong rang deuh mai thea ma se tong muang min ti lut tuk mai pakhat hi om mo na thial nu nia ti hian ania in collect kanga in collect zo in receive don ni chu in live nu han in receive anga chon in point a heta het lai point a hian points a hian lu tanga chuanin crown seat a achunga mi te bom te in collect ka chu coin sa hian a lu don ta ni khatiang zel kha ni ta thil har pom lo thil har ani lo chung shema von ye chuanin hei hi chu abul tran te tan chaw abul tran te tan chaw ani chuanin in lut chia agency join hal ringot in ching hei hi in lut chia chumi agent a chon omro at in chen tenan lo ti ton cheu an ti ton chiang lu tuk cheu om re su agency a hian la join su atan tira chon la join du su ti hi ka stril du cheu ni atan chu in join anga anu loka in riat fi nuwa thilvel in riat chen nuwa agency atanga chua in duanga agency atanga chua an phal to long cheu keipo ka account pakhat chu agency pakhat ka account ma saber nia agency account agency kha ka join ta ni agency pakhat ka joina aming chus ka soi kherlo nga chu chon min chu adu re lo mai ni min lo zo chon private a chonin ka hril thei tho cheu chu ti ani lawa hetia public dewa ming soi kha chu ka du lo ta ni min chu adu lawa khatiang kha a thina khatiang thila thina wang khan agency hi chu lo la join lo ula lo join si lo ula in bul tran tir te anga kha chuan in join du ani pon agency kana ya in lu tanga in lut che in du chon in chuak ngal te ka chuak ngal zel thei cheu ti khain lo thedon ya agency kana i ve thowa ma se ka agency a lo lu du ka ti chuang lo ke chuan in chuak ru po ka ti chuang lo in lo lu tanga in lo lut sok nga in du chon in chuak le nga langa khating khan in du thu in du than na kha kai chuang ka za sak cheu ni midang agency da chen level ka up lak la level a ye lo ngak lo la ten tia ma se hei thlathum ani to a thlathum na po kala chuak thei lo ani ke je agency ka join na ai en mo tura chon ke mai chon in agency account siam dan te mi ka zota tu man min sil du lawa tu man min sil du lo ma se ke ma te ka tin neu wa ka thiam ta agency account ang te po in du chon min lo zot in du chon min lo zot du ka sil vek thei cheu ti khai lo trebok don ya ka zot kwal na sa ma se tu man min sil du lawa ke chu kan in hai ko ve tok a mani in thian te ho zara ti tiang chuanin ka khati zong khani se chuanin zobel du om angvel ka chon game khel dan te mo khatiang te kha kan la in chilang eng tiang chia lok nge ti te Christmas bazar na nei lo te kha tam tak mi tam tak an om ni mi re thei tam tak pon kum tir tang live ta se kum to pa chuanin sing chuang entionan dar kar khat lek ani ta zana te an hun ol nei a khan an live keu thei ta an hun ol nei ang an live na kha an call chuanin kum to pa Christmas bazar na tur ten lo nei thei ta ni khatiang te in seng mi lo in chu in seng so mi lo khanin an ti thei ni ti ha karon sil ve pa du cheu ni chuan hei kan chua san siang hei chu kan du tok sianga hei message tiang ni ta ten
account นี่จวนละหนุงเหลา account หนุงเหลานี่ account หนุงเหลาที่ราคา coin collector แต่ตัวอมแวดเท่านี้ครับคัดที่เรื่องคันนี้เซเตียนกับวิดีโอที่ก็ edit ดอนแล้วเรานี่ก็อัปโหลดตบดอนอินเชียดเทียมเราจวนนินอีมินเราจอดเสเราอุละ private อ่างหาแต่ปะโมมินเราจอดปบดอนเนี่ยกันอย่างเราพดอ่างไงกันดูตกพดอ่างไงไว้ในตานจวนก็เราอัปโหลดเจลังไอ้อินดดดานอัตาตอลเดียวว่าอัปโหลดที่ไงโดนนะโมป่วยทักเวียวินอินเชียดเราลุตุกวางอินเชียดเราลุตุกเขียนินอินบังโบเวเทลุตุกาavon chunga mi an zot vak kha kha i soifi vak kha ngai thina kha chu ai chonin heta hin lo en zel mai don ne mi lo sabve chim ula tro chonin i indu zong tak ani don kha chon lo like ula like tam dana zirte pon oi ka data chu 50% wifi ka mang reng siang atenge mani a ani bye bye fans te in zawai bye bye let te nga ra ka lawi ani wo da le fots mai ten